Awle, chibai ule. Tunlai hianin hmeichhe inzuar, a bik takin Mizo hmeichhia te kan tam chho ve zel mai a, a tha lo tak zet a. Hetiang lam zawngah hi chuanin hmasawn kan ngai lem lo viau a ni. Nimahsela hma kan sawn chak viau lawi si a, a pawi em em mai ni. Tichuan, heng hmeichhe inzuar Mizoram chhunga mite zingah hianin za a sawmriat vel hi chu Aizawl Mizoram khawpui ber pawn lam mite an ni a, a bak za 30 vel hi Aizawl town chhunga mite saw an ni. Awle tichuanin nula pakhat chuanin real play te video te leh video call te ka ti thei e tih khanin Instagram lamah te a follow theihna tur link te tiang khanin a rawn chhawp chhuak a, tichuan ah direct message an tia khangah te khanin heng thlalak te leh video a tha lo tak tak te kha a va sem thin a nih chu maw. Chutiang ang chuanin hei tunlaiah sum thawh chhuahna awlsam kan Mizo nula ten an hmu chhuak thar hi a tha lo khawp mai a. Mipa tam takin tiang khan inhlawh chawp te pawh an ni maithei. A then te phei chu sorkar hnathawk te, mi hausa tak tak te pawh an niang. Khang ang ho kha an dawr kual ta a. Tichuan, an va bia a, video call ten tin an thlalak siksi tak tak te kha an va thawn ringawt thin a ni. Chutiang chuan tunlai hmeichhia te hi an zak tawh lo em em mai a. Heng online a hmeichhe inzuar thin te hi A tam zawka hi chu kum naupang te te kha an ni tlat mai laia te hianin rilru a tina a pawi tak zet a ni. Tichuan, Zalen News hianin a rawn tarlan dan chuan Aizawl khawpuia hmeichhe inzuar thin, Female Sex Worker, FSW, chhinchhiah zinga 80% vel chu Aizawl khawpawn thingtlang lam mi an ni tih hi thuchhuan rawn siam a, hei hi A pawi tak zet zet a. Tichuan Samaritan Society of Mizoram zirchian atanga lan danin hmeichhe inzuar thin hi mi 430 an chhinchhiah a. Heng zinga 80% vel chu Aizawl pawn lam mite an ni. Tichuan heng inzuar thin te hi kum naupang lam an tam ber a. A tlangpuiin kum 18 atanga kum 45 inkar an ni deuh ber a ni. Chutih laiin kum 50 chung lam te pawh an awm nawk bawk. Aizawl pawn inzuar thin zingah hian Aizawla hnathawh tur zawnga kal, mahse thawh tur mumal hmu lo an tam hle a. Hei bakah hian Aizawla pasal nei, mahse an inthen leh hnua awmna mumal nei lo te an ni tlangpui a ni. Samaritan Society of Mizoram zirchianna atanga lan danin, hmeichhe inzuar zinga 90% chu Chhungkaw mumal lo leh nu leh pa kara seilian an ni lo va, nu emaw pa emaw zu in nasa, an nu leh pa ten an enkawl mumal loh leh ngaihsak loh an ni tlangpui tih tarlan a ni. Inzuar thinte zingah hian kum 18 atanga kum 23 inkar hi an tam ber a, 41% lai an tling a ni. 6% te chu naupan laia khawihchhiat an ni a, Khawihchhetu hi an chhung hnaite leh an thian hnaite ni tlangpui a ni. Tichuan heng inzuar thin hian sum emaw, therhlo, zu, drugs, thawmhnaw te leh thil dang dang khatiang ang hmuh nan khan an inzuar tlangpui a ni. Tichuan hmeichhe inzuar damdawi khawih zinga 32% zet hi HIV positive an ni a, hri an kai chhan hi condom tel lova mipat hmeichhiatna an hman vang a ni tlangpui a, anmahni dawrtute zingah condom hmang duh lo, hman aia pawisa pek belh zawk duh te an awm tih tarlan a ni a. Female sex worker te hian a tlangpuiin ruihhlo eng emaw ber, zu, Ganja, heroin, pills kan tih ang chi te kha an khawih thin tih zirchianna chuanin a tarlang a ni. Awle, Samaritan Society of Mizoram zirchianna hi a rintlak viau a. Heta a zirchianna a ah hmeichhe inzuar thin 430 an hmuh bakah hianin a inthup tam taka kha an awm a ni tih hriat tur a ni. A tam zawk an la ni. Chuvang chuan 430 vel zirchian theih turin an confirm a. Chumi an va hriat si loh mi tam taka chu an la awm laia hianin ngaihtuahna a ti kal thui a. Mi engzat fako hi nge Mizoram chhungah hian hetiang ang thil ti thin, a bik takin hmeichhe zingah hian awm ang tih kha ngaihtuahna ti kal thui viau mai. Tichuanin le. Thenkhat te chu an zak tawh lo em em mai a, a lang a pau pawn an ti ngam tawh a ni. Nimahsela, thenkhat te hi chu titir te te zak zum ve tak tak te khan nia, an la inthup deuh thin a. Tichuan, heta zirchianna lan dan chuanin. Ruihhlo duh vang maw an chhungte ruihhlo tihna tur han dil reng thu awm si lo va, khangah khan mi rethei atanga a hausa ber thleng pawh khanin a he thil hianin min run tawh tlat mai a ni. Chuvang chuan a pawi em em mai a, kan ram hmel tichhetu leh kan ram tichhetu kha a ni a, thalaite natna khirh pui pui kan kai a, chung avang te chuanin kan boral leh ringawt thin mai lai te hi a pawi a. Tin, heng inzuar thin te zingah hian kum naupang te te ah kum tling lo kan tih ang chi te pawh kha an awm a ni. Khang atang khan kum 30 hnuai lam mi a kha a tam zawkin ni tlat mai a. Tichuan kum tling tawh kum 18 leh 23 inkar pawh kha 41 lai an tling a ni. Chuvang chuan a rapthlak em em mai a. Ih hei engvangin nge thingtlang lampang mi kha 81 lai an awm kan tih chuan Aizawl khawpawn lam tihna a nih chu maw. Khang khan khawpui boruak an va tem ta a, zirna vang te, hna vang ten an va awm ta a. Chutah chuan khang khawpui boruak an hap ah khan an duh khawp chhung ten an mamawh kha pawisa an rawn supply thei si lo a. Chutah chuan mamawh khan lo nei sang ta zel si a. Tikhan rual elna chang an hre ve a, changkanna ah intlansiakna khawpuiah khan tah chuan Awlsam zawka hlawh chhuah dana kha an dap an dap a, tichuan a tirah pawh a hma daih pawha an la ngaihtuah ngai loh. Hetiang ang kawng hi chu ka zawh ve lovang an lo tih ve fo thinah khan an tal lut ta a, an zuang lut ta a ni. Tin a thente chuanin ruihhlo an han khawih hmasa a, chumi hnuah inzawrh te Tiang khan a then chuan inzuar hmasa a, chumi hnuah ruihhlo te an khawih leh thin. Khatiang khan inang lo nawk mai a ni. Tichuan hei online khan an inzuar a, engvai nge HIV positive kha an tam em em kan tih chuan 32 lai khan awm a ni. Khang an zir chian a, ah mi 400 chuang zingah khan maw? A chhan chu online a inzawrh te chuanin heng natna hrik lakah te chuanin fihlim viau awm tak kha a ni, a dik a ni. Nimahsela, Hetah a takah khan an inzuar a, inthup deuh siin, a then chu inthup vak si lovin, tiang khan an inzuar a, tu tu ten emaw an han contact a, tikhan an va pan ta a, a then chuanin condom hman te khan lo duh vek si lo va, tiang khan pawisa ten han pek belh leh an lo yes ta mai thin a, tichuan natna hrik ten han kai ta a. Chumi a takan hman karah chuan In lamah, mahni room ah khan an han inphel a, an han inchei ta a, engtin tin maw an vir kual a, an video te kha cheng zanga atanga 10,000 inkar bawr te kha an lo ni chho ta a. Tichuan 10,000 chuang man te video te a rei deuh chuan maw video call te a lo nih chuan khatiang khan sex play te an tia tiang khan an in play a, mipa te pawn ni nula hetianga online a dap Mipa nupui nei tawh te hian tam em em mai a ni. Hei hi a pawi viau mai a, tichuan khang anga kha mipa e e pa e pa la ve pu tar e tar la ve khan thliar tawh lova sum an hmuh na tur a nih phawt kha chuan tah chuan umm tenawm tak takin an va khawsa thin a ni. Maw phone kal tlang khan whatsapp video call te an tia facebook atang te an tiang khan a chang leh chi hrang hrang an hmang thin a ni. Heng apps an rawn siam chhuah tam tak hi mi in information kan hmuh nan te tha taka kan hman laiin tun hma zual ko awm thin te kha tunah chuan zual ko ah zual ko tirh kha a lo ngai tawh lova whatsapp ah te an han post a kan hmu zung zung a chutiang chuan information in pek nan te kan hmang a ni. Kar hla mi te tiang khan Thil kan inthawn zung zung a, kan inhmuh thei a in leh lo te. Nimahsela khatiang a tangkai taka kan hman a kha, hetiang hian in ni lo zawnga hmang kha kan tam chho ta em em mai laia hi a pawi a. Chuvang chuan nu leh pa te pawhin kan fate kha lehkha an zir a, khaw dangah te an awm a, kan ngaih lo kan ti tha viau mai thei a ni. In luah ten emaw an lo awm phei chuan khatah khan engtin nge an nitin hun hmana kha detail deuhin kan va hriatpui lo. Amaherawh chu kan thli thlai anga kan zir chiang anga hriat chian kan tum tur a ni. Khatiang ang kawng an lo zawh a nih vaih chuan discipline na taka ken kawh kha nu leh pa ina kan tih tur a ni a. Tunlaiah chuan hei fate hianin chhungkua ro an rel deuh tawh ih hian a lang a, nu leh pa hlauhna chang pawh kan hre tawh lo a ni. Nu leh pa te zawk hian fate hi kan hlau em em mai laia te hi kan kalphung dik lo tak mai kha niin kan hria a, chungte chu kan sawi belh ve a tichuanin hei ah. Khawchhak lam atanga Burma lam kan unaute rawn ral tlan hi. A fel tam tak an awm laiin a fel lo hian ral tlan te hmel hi an ti bal em em mai a ni. Tichuan, zia lam kan pan chho zel dawn a maw ka tia, social media lamah te tiang khanin ral tlan te chutiang khatiang te warning hi a tam a ni. Kan milar te atang te pawhin a niang chu. Mahsela, umm, a then hi an aa tlat zel mai lai hi a pawi a. Tichuan, June ni 24 kum 2025 New Champhai Branch yma te chuanin Lalhmachhuana kum 37 leh Mangkarthanga kum 20 mi Falam Myanmar te chu Pathian ni zan June ni 22 khan zurui intibuaiin buaina an siam a. An zurui hi aw rawl te nen tiang khan an bengchheng a, an insual a ni. Chutianga an buaina ah chuan hmanrua te hial hriam hrei hlauhawm tak tak a kha an lek chhuak tlat mai a. Chungte vang chuanin inrinni zan khanin hetianga an chet avang leh an bul vela miten ti ral khel a, tin nunau ten ti chi ai a maw? Khatiang ang thawm han hriat te, khatiang ang min lo awm tawh kha chuanin veng chhung kha ti nuam lo thin a ni. An bul hnai vela mite tanah khan. Chung ang awm nem zawk hmeichhia te tan phei chuanin a hlauhawm duh em em mai a. Khang avang khan inrinni ni 28 ral hma hianin Mizoram chhuahsan turin an hriat tir ta a ni. Tichuan New Champhai Branch yma hianin ah an huam chhunga raltlan buaina siam ching mi pakhat chu an lo chhuah tir tawh bawk a, an khaw lamah, an ram lamah haw tur khanin an lo ti tawh a ni. Chuvang chuan unau kan ni, umm, ah Mizo chhul chhuak, Mizo hnah khat vek kan ni. Chutih mek karah chuan Mizo helaia Mizoram chhunga pianga seilian zingah pawh tual that te, mi in rawk ching te, ruihtheih thil avanga pawi khawih te pawh an awm. Chutih mek karah chuan raltlan an nih chuan kha an awmna hmunah khan mikhual chan kha an rawn chang deuh a ni tih hi inhre thar leh sela. Chuvang chuan hetiang ang hi ching tawh lo tur khanin ah heta tang pawh hianin kan fuih ve ringawt a, a pawi thin a. Chuvangin ih boruak tha renga kha boruak tha lo karah te khanin a lo awm thei a ni. Dik taka sawi chuan hei tui fim no khat hi ah tui mal far kha han dawh ta ila tui fim hemi glass no khat hi han dawh ta ila far khat te te in tui fim kha dawh khawl ta ila a khah chhung kha hun a duh rei em em mai a ni. Nimahsela tui fim dawh khawl chhunga rei ngaihtuah khan tih bawlhhlawh chhung erawh chu minute tam a ngai lo a, second hnih khat lekah khan a tih bawlhhlawh nghal thei a. Tikhanin ah lei nawi te emaw ah thil bawlhhlawh deuh kha han thlak keuh ila, kha tui fim no khat kha thawk leh khatah a ti bawlhhlawh nghal vek mai ang khan heng Kan nun nitina kan hmanna kawngah pawh hianin raltlan kan ni emaw, helaia Mizo lo awm sa te kan ni emaw, he Mizoram chhungah hian heng ang thilah hianin keimahni nun theuh kha fimkhur tlang ta ila hming that te, mawina te hlawh chhuak tur hianin hun a duh rei em em mai a, amaherawh chu keimahni kan chhungkua, kan hnam Ti bal tur hianin minute tam a ngai lo va ni tih laiah kha kan sawi lang duh a, chuvangin kan fimkhur tlan kha a pawimawh tak zet zet a ni. Awle, khangte kha tun tum atana kan ngaihthlaka kan en ho theih te chu ni leh ta sela a tha nge.